Bak nok nok ve. Keimah ka hal te. Ani hi. Stephen nen hianin hla pakhat kan nei tun lawk dawn a. Hei aw. Enghang in nei? Enghang in nei tun dawn. Tui leh mai. Enga ti teh theuh nge Ka Lalpa? sak khawp anga i lo zawm nghal dawn nia aw. In then thu lang tihna. Hmanah khan Zawm I lo puah ang in lo zawm dawn. Stephen helai hre ngai em? Intro tan rawn tlak mai thei. Ang lo, lo sawi zawm ber aw. Tin. Ka mumangah chuan sawi zawm ber aw le. Ka lo hmu che a, nang ka lo pawm che a. Chuan nang. Nimahsela. Engpawh chu ni se. I tan tan heti em em. Aw mi awi lo. Ka ngai em em a. Tak ram chang tak ram chang thei si lo. Che ka chak i biang ah thu. Aw mi le. Aw aw. Leng hna iang thang van sang i thlawk dun ang. Englo hna kha Mizo bei dik tak e chak awm tawh. Vawi tlai chu a nuam kan tak khawp mai hei ka bulah hian Steve a thu a, kan tha theuh nga ni chu. In in nei lo an nei lo aw aw a nuam khawp mai ka ti. In nei lo pa. In nei tu pa hi ka nia. Kan hre theuh thang a channel pawh kan hmelhriat lutuk ang a zaithiam zia pawh kan hria chu chu tun hunah hianin interview hranpa kan nei dawn lo a marawh chu tihian kan titi khawm ang a hla te kan rawn sa ang a kan duh duh hla te kan rawn sa dawn a ni. Zei tlat. I duh i duh ber han sa tak. Sain a thlang hmasa ber anga verse one chorus an sa ang chuan heng san a thlang leh anga verse one chorus chu mi hnuah Stephen Oh, come on, let's go, let's go. Tunah Steve a hla thlan kan sa. Thiam leh chaw khi chaw khi. Vawng khi. Steve a hla thlan maw? chak berah hian Puia a thu a, Pui videographer aw tun hma tun hnaia video changkang leh nal tak tak kan hmuh hi kan hmuh tam tak hi a Puia shot tho hi a ni a. A thiamna hi ril hle ni chuan a zai thiam bawk aw chuan Hensa Hensa a nia Sange a nia chuan Steve a a ni bawk a an ni chu kan hria zai thiam an nia kei chu nana ve tawp ka ni mai aw Ka nan ram chung bawk a. Steve a music video hi hei kan zo fel tawh a. Kan premium tep tawh mahse a premium ni tur hi chu amah singer thu ni sela. Hei pawh weekend kha kan target a hei first seat na lai tur kan inchuh deuh hlek a chu chu biak rem dan a zir ni mai a khami seat hmang hmasa zawk tur tur kha kan insiam rem dawn ni chu zai zai hman na lai hman loh tur kha. Steve a music video thar kan hmu kan hmu tep e. Chuan a engpawh ni se i lo ngaichang dawn nia nat lutuk. Zo film ah khan min lo thil sak ngawt nia Kan drop vek dawn nia pathum in. Nia kei chuan in hei Steve pa music video thar kan en tawh a. Mahse chu music video ni lo. In hmu tan kan ni ta mahse tunah chuan in pho chhuah chi la ni bawk si lo a. Eng pawh ni le, ti hian in kan react nghal mai dawn a mawni le. Mahse a kal dan tur chu kan lo sawi ang a, a zai ta music video ah khan. Chuan a kal bawk a, chu chu a kal dan. Music a awm ngei bawk a, a tel ngei bawk a, chuan a video ah mihring an lang tel ngei ngei bawk. Hei sawi lo, sawi lo a mawi lo, Kawlempui a chhuak an ta, Kawlempui pawn em em a. Ah, kha kha chu a mawi tawkin a rawn sawi ve mai mai nih kha maw, eng atan mah mai. A video a video kha kha chu eng nge ni a professional tawk maw eng nge ni hei tunge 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 maw sap sap ho music video tam tak ai pawh hian in a nep miah lo a khawih tu chu aw Colin-a ah. Eng pawh ni se kan tum angin Pathian zarah a kal tluang vek a, policy va tan khut taka kan rawn deuh a, audio zawng zawng video zawng zawng leh kan hisau danin engmah ro khawhna ro khawhna chu awm deuh deuh tho mahse Pathian zar liau liauin kan zo fel ve thei a, editing pawh vawiin chhuah hetah kan kal hma hian vawi thum kan final leh hman rawn thawt ta chuan Pathian zarah engkawng a kal a lawmthu kan sawi nghal a. Number two na ah chuan hei hi a bulah lo a bul atang lo chuan a rawn publish chhuak dawn lo hrim hrim chuvang chuan ih anga channel zawk hi production atang khanin i lo ngaichang a engtik ni nge chu nakinah kan la inhrilh hre leng a chuanin chu chu a ni mai. Chu chu a nia youtuber vek an nia an channel kha khawngaih in lo subscriber vek dawn a nia. A pui lo thei lo editing final pawh tum thum an nei. Real final, real ultra final. Real last final, extreme final. Aw, love song a ni lo, lengzem a ni lo, aw. Kan lawm i, kan lawm i. Kan lam a ni lo, kawng chhiat vang a ni. Sawi hi kan lam a ni lo, kawng chhiat vang a ni. Sir zawng chuan thil ka lang thei lo. Steve a tawi te engtik atangin nge channel i siam a i channel siam chho dan. Lok cut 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 lam camera men daih. I ka channel tak hi chu ka hriat chhuah loh chuan kum hnih leh sen ve awm ve chu lockdown tirh lockdown hma kum chan ve vel ang a siam ta hun tak sawi theih loh a ka chhut thiam dan ber ang ta chuan channel nen a rawn rin chuan chu chuan ka content hi i view phain ka hre lo a ka content keimah hma hian karaoke ka dah thin a sound te karaoke ho hi view khat chiah lo nei chu a rei tawh chu a rei tawh ta chu chuanin ka dah chho char char a chuan sound check ang khan ei ka chho char char a enge a zai pawl pawh palai ang zawng te pawn thil zan rawn dawr char char youtube atang khan chei a rei tawh dan chu ka sound ti mai ang sound track zangain ka siam thin nih chu chumi maw sound track vel pawh chu chuanin ani kha a rawn kal chho zel a a hnuah status eng emaw viral intih hmuh hun lai vel khan a rawn khat tah tak khan Sangtei khup tawng cafe live ah awm lo ta la rawn cover a rawn premiere chiah kha i hre a release hma khan kha rawn viral ta ka thiannu ka star nu pawh an chuang lo ka bialnu ka bawih pawh an chuang lo ka thiannu ve hian a duh lutuk a chuanin tum khat chu a birthday hi nak tuk tuk leh ang hi a ni dawn ta chu chu nak tuk zan ang velah hianin keimah khan a rawn release a full kha a duh em mai kan ti ve mai mai teng ka tia chu pawh I Oppo mobile phone in ka over record a ka edit ta computer a hei a recording kha ka phone in ka record ta chuan video kha ka in lak a chuan ka va thawn ta maw i e va lo fak der lo fak der ve vak vak a mahse a lo awm vel a birthday present ang ah khan ka va pe ve a sound track vel mai mai mahse mahni la hei kan hei documentary vel atan hrim hrim pawn kan dah tha ve ka tia. YouTube ah ka rawn dah sawm leh chuan ve ka la hria tah khan ka dah ta maw chuan ka mut san ta ka beisei sang tawh lo ti mai ang kah khanin a ni rawn ni deuh ruai te tang khan keimah a ni kha te tang khan ka rawn hei a rawn kang ve deuh vak avang khan kha avang khanin keimah khan ka rawn thlak ta a ni ka ro chu chu cover hetiang. Zai zai hi a ni leh engtir tangin tui. Zai chu maw? Hei zai pawh a hria ang, zai zai chu zai hi tui tak tak tui tanna awm thei lo music kan khawih chuan zai kan tui ni mai. A hei tia inah te leh thian ho te pawn zai in zai tho ta chumin hnuah chuan track kai rawn ti chho ta chumi hnuah tia cover lampang rawn ti chho ta. Cover hi maw chu ka thiannu ka thawn pawh chuan tumah in ka hrilh loh ti mai ang tumah in ka hriat hma a ta mahse thiannu ka ka thawn hma daih pawh chuan mobile record mai mai hian ka ti thin ka ti nasa a lang lo rawng ah hian ih thing deuh deuh ti mai ang chhe deuh deuh ih tih play sen loh ka siam eng ho deuh deuh mahse a ni tak chu ka hre lo a ka sawi thiam nan pherh ang tih youtube khawih channel siam atang vel ang te chuan hei computer ka khawih thiam chin atang hian tah ka in record peih tawh a tui tak a ni le maw tunah chuanin silver button kha i dawng tawh ta chuan i thleng i thleng hrang tawh khawp mai alawm a maw ka lawmpui che a kha mi sound track i FL studio kha i hmang thin ta Khami kha enge ka ti ang umm i enge a tutorial te pawh i rawn dah ta tawh i tih i tih dan thin tutorial te mila nangmah nen hman dan thin kha kha umm engtin nge a zirna i zir nge nge i nangmah in Nia sawi leh sawi hnu a sawi ban thei loh Pathian zar tho nia i tinge kan fel bik chuang lo a i Au music lampang let thui deuh hlekin let ila hian music lampang hi chu kan chhungkaw inthlah chho mai deuh hlek solfa ang zawng te Pathian zarah kohhran ah te hei a solfa vei pawl ang te kan ni leh thin a ni chu conductor ang te music lam rimawi lamah hian kan tla na ve kan chhungkaw chu ka teh lai music ka tui hma teh nga tan mak ka ngaih hma hian a pawh hian tih luihna deuh nge ka ti. Computer ah hian FL Studio 20 tun ang lai chuan a awm a, FL Studio 7 min koh hmuh maw? Tam deuh te mai a chhuak pui ho kha 7 hi computer ah hian min open sak a kha kha music I la tui chho dawn min ti a pawn va inzawng rawh min ti min ti tawp a chuanin a zan khatna chu eng nge a key P F F F G te khatiang hmeichhuah dan a thiam a keyboard ah ka tum tlei var thak mahse a ngaihna ka hre chuang lo mahse i zawhna ber chu ka inzir lo a chu chu khat atanga a panna bul min tan sak a va in va explore rawh khami software kha min tih atang khanin chang leh ka hmet a siam sa zawng zawng a rawn chhe vek a tikhan khati khatiang khan ka rawn thiam chho ta mahse tunah a ka khawih ang rei khu chuanin ih midang te chu ka tluk chuang lo maithei mahse mahni tawkah chuanin ih zir ngai chu ka inti bik lo ka ti ve tawp. A kan ti chu na zawh kan zawh a zawt ve hrim hrim chak che a chu chu hma khanin apple kha kan khawih ve thin a a har khawp Soundtrack vel kha kan ti thin a ni. Khang lai kha chuanin keini chu guitar kan nei lo va, keyboard pawh kan nei lo va. Hei te lah khan kha a music ah kha a rem a rem kha kha kan kan rem thin a ni. Aw aw ka ti ang kha kan kan tlaivar deuh thaw thin hla pakhat englo tur khanin maw hei guitar tunlai ah te chuanin guitar te keyboard hmang ten an siam an ti lut zung zung ta. Khang kha kan nei ve bawk si lo va, computer na khan a rem in kan rem vek a, harsa thin khawp mai ka lai te kha a kha kha ka zawt chak ve hrim hrim che a. I rawn chhe ta chu maw, ka thih rei ve tawh viau nang kal tunah ka la tih dan reng a nia, an ti nan sai lai maw hian sa thla bawk cover dawn ina a sound track e ka insiam chawp thin ta kha kha hemi click chhuah hma vek in ka la siam tunah maw mahse. Kan khawih rei tawh ang hun hun kha lo a hma ang ai chuan kan a kan waste tawh lo ta maw. Tuna in lo in lo fel tawh ngai ti deuh zung zung tawh a, a khawih chhung kha rei ve hrim i nu leh pa te hian an tuipui hle che ni maw? Nia tuipui an ti la hei han tih luih ve lawp lawp chang chu awm tho mahse Hei leh lamah kan chhungte kan lo la lut ve emaw la lut lo emaw youtube atang ten enge a tlem emaw tam emaw an bula an bula ka thlen hi an lo awm ve a hemi tal vang pawh eh hemi vang tal pawh hian min support ve enge an bula submit tur ema hei zan lek pawh nise sang chawk pawh nise an bula ka thlen na tur hrim hrim kha an ngaihlu ve ang maw ka fak ve thlawt a nu leh a pa chu. Chilam tunlaiah chuanin mi tam takin YouTube channel te pawh eizawn nan an hmang a, tin eizawn nana va hmang em em kher lo pawh thil post maw thil dah chi hrang hrang an awm bawk a, chutih rualin hei mahnia thiam thiam nei bik tan phei chuanin chance tha lutuk a nia ti mai a, thiam nei tak tak te chu ka tih kha chu min an lo view chak a, tunah pawh. Nangmahin soundtrack in siam a tikhan recording a ti bawk a hla cover an te khang kha a hlu ka tia kei then bakah Mizo a hrim hrim hi chu min an tiang zawng eng ang pawh hei an thiam thil an tui zawng lam emaw pawh ni se a music pawh zai pawh ni se a channel an siam ning chu chuanin subscribe hi a pawimawh ka tia keimahni kan hek chuang lo a hei chu kan in support thiam hi pawimawh a chu ka sawi ka sawi thin a maw mahni ah hian mi ka hriat hriat in ka hrilh chhawng thin a mahse ka sawi lawk tak chu mi mahni ah mi pakhat hian hna hi rawn dah a maw a rawn upload a chutah Assam Meghalaya lampang pakhat hian a rawn comment a chu chu ka hei a ruk takin khawih nachhan chu Mizo chu a hla artist emaw tu pawh rawn chhuak se hnam dangin kan lo troll hma hma hian nangmahni nangmahni leh nangmahni in lo in troll hmasa a din chhuah mai na awm lo min ti thin a rawn ti thin ngaihtuah thui lutuk ang aw ngaihtuah te te entir a vai ho te chu keini te pawn an in support an in an in khai kang tawn te te a duh leh theih in kan lo troll a kan troll theih turin khai kang phawt a keini zawk State dang in state dang atan min zah pui nge a tu pawh thiam emaw thiam lo emaw kan kan ding chhuak ve tur hi kan in thik nge ka ti thin hian Mizo community zir teh reng hian a awm chhun te te pawh inkhai kan tur na awm lo hi maw. Kei pawh ka vei thin a maw ka rilru a awm reng thin a nia amah chuan tumah ka sawi sel chuang lo va engemaw tawngkam mawi lo deuh hmang leh khatin ho pawh kha ka sawi sel chuang lo ta amah chuan min An tui zawng emaw an turna zawng ang tak Hei chi hrang hrang awm ta, a then chu mukbang te a nia, a then chu tiktok lampang te pawh ni se hei lam te ka ti ang kha chi hrang hrang a ni ta. Anmahni tui zawng nuam tih zawng an rawn post a, kan lo tuipui lo va, kan en peih lo ni chuan kan en lo mai a, chu anmahni tana dawnsawm nuam lo thil tawngkam kan han zep tel hram thin hi chu a tul lo ka ti a, pawi ka ti a, amaherawhchu kha kha chu anmahni kha ka va dem chuang lo ta a, amaherawhchu tul lo ka tih chu ka sawi ve hram hram ni chu. Nia a an huat zawng leh an ngei thei tawh lo ni chuan an sawi thiam chuang lo a mahse ih tu pawh ni se vai sap mizo kan view emaw hriat kan phone ah khan tu pawh rawn lang se sap hmuh nawm lo deuh chu kan skip ngam ve ni mizo a nih tak vanga comment va pek phet eng nge hate comment eng nge takah pawh inhmuh na kan hack ngam tho tih awm hran a ni thin min zuam thei lutuk ang aw tih ang min vo ber thei. Kan vengah rawn kal rawh i duh i duh chuan kan vengah video rawn siam tawh suh kan zawng ta zawk. Mahse a inchhungah ka awm tho ka tia mahni inchhunga awm chhung hi chu kan him duh. Lehlamah chuan in tunah pawh i channel te pawh kan en a comment tam tak pawh kan lo chhiar thin a kan lo hmu thin a a thil a eng nge phurpui zawng te nangmah fak zawng te pawh tam tak a awm rualin a tawngkam a hriat nuam lo leh chhiar nuam lo te pawh awm maithei a. Amaherawh chu mahni tui zawng leh khatin kha kal zel kha tha tih zel hun. Keimah chu maw i sawi leh sin a tir keimah tak hi sound track music mi mi zai tur track thiam tawk a siam ve zawk ka nia zai hi chu chumi pah chuan ka kal pah mai mai ta ka thiam vang a ni lo mahse zai kei hi Music ka tui chuan zai tel a nuam avang hian ka zai lui tho ang hei ka thiam emaw thiam lo emaw mi beng a lo kham kham lo emaw a ngaithla peih lo chu mi ngaithla lo peih mai khiat comment tura mi rawn view hrim hrim khan a lawmawm hle hle tichuan Pathian chuan a uaisa i rawn ti lut chu chu ni mai degree pakhat lek min ka sawi sial tur hrim hrim kan view leh cheng a rawn lut tawngkam engemaw deuh pawh rawn hmang se an view tho a. A ni chu pakhat hlai phuah tawh khawi nei tawh. Aw neih chu ka nei tawh mahse keimah hi ka sa chhuak ngam lo thin a maw a entirnan eng Pathian zarah hei hi a lar a nalh ve mi mi an duh tam ve anga tih tih hi chu ka nei ve tho entirnan sai hian tui leh mei a phuah lai hian sak chhuah pui ngam lo ang se chuti ang chu Pathian zarah awm ve ang ka ring. A naute ni na lai kan fuih ve che ni chu huaisen takin i phuang hrim hrim kha din chhuah pui la min nal an lo ti lo ni pawn nangma hla phu ania i tan chuan a hlu lutuk amaherawh chu hla pahnih pathum vel an tih chhuah chuan min nalh an ti em em te khatiang an duh em em kha a awm mai ang. Nia an a hit vek thei chuang lo maw a pawimawh ber chu duh mahna ang zawng ten a phu pawh. A lawmawm ka tia hei hun tha tak mai kan nei a, amaherawh chu hei a lo tlai tuai tawh mai a inhawlna tur te a ngaih ka ngaihtuah chu vangin hun a ten kan ti tawp mai ang a, an zai hona hun te tihtina hun kan nei a, ka lawm lutuk e. Ka pawh ka lawm e. Bye bye. Awm e.